Ina ni tlai February ni sumpi parukania sumkhuma tumai en pa in patlan chuak mai meng kan te emisuni kan kan suya kan lir ve ve kan kenga em chu kan le shen ni hian chuan tlai alo nia mi a in kan tlen lu hian ei rong te kan pola KTP Conference kaldan tur not kha kan chome siam lai khan alo ngai to min som char chara kal tu me me lo kha ngan ka kanin rot pura kal tat me mi san hian lung le ya kan thop pia sangi te na kan quarter kan riak chawa Kichuan dariat pelvelin kan thleng chawa asain tein chu chu zoi te hi engemaw tin alo om sa tre stall ngakin hemi kar hian office stall ngak khan alo om sa hei kan tlen so prima min lo lak sakan asain le chu zoi te kan mutlai sia tu si kara kan tho le chuan na thil rot lawan tlan char char kalkunga muthu chawa o hei kan tlen to nu tlen zan ania hemi zan hian ni khom ve ro ya ke fa kan tlen chung te na hei atu zing ania ni riat tanim o chiang phala o ni sari nge ke fai train Saitual lama ka han bawk ka ni khwalo thleng thar te khan a khomi te momin te direction te ka min zo ta ka lo fe ve chi silo ma ro chu pandalom na lam te kha chu ka hria chuan hemi ni hian chuna ramdil kala kalmai lo wang khan an venga mi te ho kal kha ka zuya mani tengin khal thlenga khuang remkhawm me khalan tam si traffic te zama ka hel kwal chuak tur hi ni hrim hrim ka te ka hel chuak papa ei min thanem tam pa kai parking point dei lawa pul vela hian eng te chu ni thala in khom pui mizoram a chuna lian ber pola tila han sai so rom lo ve kha ani ve hrim hrim a ti chuan tlai lama lo nia he shit ang te bazar vela ang te khai ve a mi tum hi chuan khai to lawan kanin sun kanin chok nai to kanu kanu thian tein lama kanin chok nai pan ba ma pas palu la ten pasang ten ni kengani ha chak lai tur kudro ka kal mai kha adu lawa ani zong tlangwal fel ania mi po anh khom bang chia chu bang chuan ei nan lo thei khop mai mi zan hi ni som hi pariat zan te boy ni som hi pariat zan ani hi ha hi ka du thar khop ne mi conference nu pe hit na lai trong te chuan rai thla thin tho ma zo ti chuan zong si khor te han lo za ya tiam tu choi mo nan ti thla han lo rema in sa nung khop me sa tiama nu conference zo nu thing pe ha chon ngai thla char char he khop kan ngai thlan khom ban molin khom ban lo nia praise and worship hun kha ania hak thap ani thian
chuan xin đi rất thành tươi cha run ra ta trái thiểm có tiếng mà hi cần hạ hay mình dành hay cần hạ không thì tay cái xe chuan lâu dài ta rắn giống mày thì chuan đột lìa rilru sangi preso na tel to chin thấu ka tin zai le ta lam lana deuh la trap thei deuh ron sadon mo kan tema se ron sakul ang remkhawm me preso na tel to te ho tir na mi zan te chuan an zai ni deuhin ka hria sindi te pawh kha preso na tel to kan ta thing te chu ni present worship chu kan nom ting tlawa me se nen chuan an ho ma chang thawp an zon na lama nên hồ là bên lầu bang về chia đa số phần thì mình là bể tổ hồ là mình nha anh sao học nó sao khó mày cái lai cái khôn thì tất cả phần hình tầm khó mày cái lầu hoa tốt phần thì tụ cái chụp hoa in khôn những cái chuyện for dài bút cả nhé ring tụ cái tụ em mày ring tụ khan hồn san nhé thì chuan a za na lo nia kan kal tlai deuh hlek a kan a chhung kan chang lo kan la nei pawna kan thu topa kan hnunga te pawhin phunuma kan hnunga ding te pawh hi saida da hi a top zan chin turin ron kal ve a an thlenin a lo in tlat vak lo a ron zong chhuak a mi hi sunday zing ani lo a chek ni zing ani ron ri le hluai a Yeah. Okay, guys. ron tokin ron trong len cher mi ni den ron chil phul le hluai Hai ni mo. So chim beng biak in ni ta ni. Lâu tiếng bụi lại in là dahṭhat mi khuôn lại lẽ ra in chung ôm đàn ôm tum tum lù riêng cái ruộng vứt xuôi Strava Strava on khéo ruộng mà bộ conference kal ho po ho me sa po a chau deuh niang mu chu ngoi mai ni ten